movie in tan na chuan tlangwal pakhat chuan dor kota lungsakei chu a han zuta rin lo tak chuan lucky ticket a chhar hlo mai ani chuan lucky ticket dora rang taka kalpuin ava entir chuan yuan noi sangriat aman fu hlo mai makti in a meng phok na sa hle in ava thlen chuan anu chuan a u chu an in pali chu pe ka lo tum meka ka kor ipte chunga noi sangriat om chu kala phor du lo ka uiwang ni lovin he chung ku hian poisa engma ka nei lo awangin engtin nge min ti don ti chu hriat ka du wang ani dokana lekha palia chuan ka hming pakhat ma atel velo a tha alom ka ti a kanu chu ril runom lo mel tak chuan alang ma se ani chuan enge i soi ti in min zota ke chuan a tha alom ti ka soi ka ti a kan in pali hian ka u chu pero ka ti a chu vele ka u nu pui chu a hlim hle ka u po atum ber in pali chu a nei to awangin a ha dam hle ke chuan ka korla in ka ha a ma se thil pakhat ka soyang ka ti a an ni chuan min en thup mai ka u hnena chuan kanu chu eile in le adam lo po in ikuta om se ke chu he mo phurna a ka tel lo ti in ka hrila an ngoi le thupa ma se tun tum chu an hlim wang ani kanu po a hlim hle kanu chuan thlakhata cheng sanga ba ki hlo lova i chhuwa dei chuan enge ei tum boru ka mi ei tum ti in min zota ke chuan le hoi to lovin kong khar bula phei khok chula in ka buna ka unu pui chuan kalro hreom ti in trap chungin ron kir le suang che ati a kanu chuan dang su reipo adai lowang kaltir mai mai ro u tia a soiri chu ka hria ka kor ipe chu zenin kalaki ticket chu ala om reng tlemina chuar deuh ti mai lo chu nidanga chuan lucky ticket dora chuan vakalin poisa chu la katum ta a reilo te ngakin poisa chu alut ta a number chu atam lu tu ka wangin ka chhir non le thina noi sangriat lai chu ka nei ta ani nisakara chuan dingin khoya nge ka kalang ti chu ka hre mai lo hun kalta kha chuan company le kan in hi ka karton thina kanu chuan iu omdan te hi tlem te talin izir ve theilowa mi ati zia thin tuna chuan noi sangriat ka nei ti chu tu manan thra si lo in thave tak pakhat chu ka leya khopui chunga in thaber chu ni lo ma se ka hlim ve hle ani noi sang ni man hu chu ani lekha chuan ka sign ta a lekha keng tu nula chuan ka thom hno te chu enin chu tiang zat poisa nei tura aring lo ti a mela alang thei ka boss ta ni tura nga in anui suka ma se ka ka chu ka han thuna nula chu makti in a meng phok hle ani chuan engma soilovin akal le ta a in chungvel chu enin tha ka ti hle a chu ti lai tak chuan kanu in min ron kola ani chuan i ruma bungrua zong hi la chuak vek ro i u in lekha zirnan manadu ati a kanu chuan katan engma angai tu lo zia chu ka hre thar le a ke chuan ole tlaya karon la angka ti a ti chuan tlaidar thuma chuan in chu ka va thlenga ka thom no then khat te chu garbage bag a chuan an thun khom to a ka lekha bu zong po bolhlo ang mai in an da hnok nuaya chu ti lai tak chuan ka u nu pui chu lo kalin banga perek po kha phoi chuak ngal ro i u a in hliam palang ati a i u hi thik reng su ani chu chung ko chom tu ani engma ngai tu tur om lo ati a soi chun zom le in naktu ka inu pui tur muturin lo kalang che idin mun en la thadeu chu bei sei lawang che ati zui bok he chuan ole ti in ka thom hno chu la in ka chuaka ka u chu ru matang chuan lo kalin na thok thala har satna in ei chuan min lo phone ang che ati a ka u chuan ka thil pakhat khat ala ka piangin athar ka lei sakang che ati si a ma se voi khat ma min lei sak ngai lo motora chuan ka poisa te chu chutin noi sang ruk kala neya ka bungra cha hau chu naktu ka athleng don si a chu zan chu chuat laya ka mutopa in thar ti taka athar ri manam vung ti ngai to in thomri wa po a om lova ka u zial rim te po om lovin athiang hlim hle a in atanga ka chu khan a in chom zo lowang te an ti a ka in tharan hrelo ani ti ka ngai to a atu ka chuan ka u nu pui chu min lo phona voin chu i man ti ro mei che pakhat nen kan pathumin thil ei hawang u ati a ke chuan ka han hnial dewa khonge ka om enge ka ti chete ma min ngai tu lo ti ka hria ron soi chun zomin musitakin chu nu chu nangma anga mire thei thawani a ati chuan ke chuan in mu chu rem ka ti ta ani chu ti chuan ka ti sha cheve tak nen chuan ka vakal ta a in ti theya min lo ngai lo ula an ni chuan eng tiang takin nge min ngai nep ti chu hriat ka du wangani restaurant chu ka va thleng ta a chu nu chu ka hmu a sam toy mai bial kor pol ha in akiut hle a ani chu min hmu in za takin min bia a idam tha em ka hming chu su yinga ni ati a o te chu ring vak lo ma se a fel fa in ngai thla ka nuam hle ke chuan ka lu bungowin win chuan ka ni e ka ti a
ka unu pui chuan win chuan chu company pakhata thokin nangma nen in hlo a in zat che ati a sum le phailama chuan in la re thei ve ati a suying chu alu bu in tui chuai ina keipo ka ngoi renga eitura ron thlenin ka unu pui chuan ron soi le in pahnih tan chuan he khopuya in le lo nei chu be sei lo ula ati a suying chuan khonga in itong kam khatle min film khur ve deula ati a ke chu amonu ka ni a ka ngai tua ve alom fel chu a fela ma se ma son na eng ma anei ngai lo ati le a korte so en la kong sira kut do ang le ka ni so ati a kalaka be se sang lu tuk lo tur chuan a shrila suying chuan tlangwal thatak ni in ka hria ati a ka unu pui chuan nia ke chu mire thei tur milak lak lo ka ni ti ka soi chu adu a chome a dai vek don eiwatang u ka ti a ka unu pui chuan in pahnih khan ti khan mal takin in kopro u sang tak kha chu be sei su u ati zui bok suying chu engma soi lo ka unu pui chuan musit takin inin nei huna in re thei ngotang ati a suying chu anui sang renga ka unu pui kal liam hnu chuan keipo dingin kal to ang ka thla ho ang che ka ti a i unu pui chuan khatiang khana ti zia thin che ami ti in min zota o ni e ti in ka changa ani chuan soi zui tuma ma se a soi le ta lo ti chuan kan kalta a kong lak lo a chuan ading thuta ke chuan enge ka ti a suying chuan chachun min ei puya wangin kalome ati a nangpo ke aya tha i phu ani ka ti a ani chuan hlimhmel takin min ena idu omlu tuk ka ti zuya suying chuan hlimhmel pusang chung hian kakal to ange ati a chuti lai tak chuan message ka donga ka unu pui hne na tangani khanu khami pa ngai takani a tunlaya khatiang nula kha zon mu an harte mayania ati a thla reng suang che ati a karil ru chu nula chuan alu khat hle a ni somliam hnuwa kar pakhat chu ka leive a thaberte zinga mi ani ti chuan khopuya in pakhat ka leile a ka poisa la bang chu chekin noi zali ka la neya ti chuan ka in thara chuan ka ho a naktu kanu birthday ti ka hre chuaka kumdanga chuan ka u nen ke kan leidun thina ka u in sum chan ve ke in a chan ve ma se ke ka chuan ka u mingchi an jiak thin kumin chu kumdang angani to lo ma se ka nu birthday a kal lo chu tha ka ti lo kanu chu sual viau ma se min chom sei lian tu ani a ti in ka thalo mil to kin puan zariat man chu ka leya in ka va thlenga dokana chuan ka u chome du hlir chu ka va mu a kanu ma a chuan thingrem pakhat chu ka mu a kanu chuan thingrem chu ko kin i u min pe ka ni hi yon sing khat man lai ani hi atia enge min ron lei sak ve atia ka puan lei chu la in uluk tak chuan a han ena man tlom ti in sira a hnola ka unu pui chuan sing khat man a pek chu a in ti thei hle a kanu chuan engma soilo ma se a hmela tang chuan ka thil pek chu alom lo ti chu ka hre thei chaw ayang u an tia ka thut thin na tak chuan ka thu le a ka u chuan hna anga zia thu te chu a soina sa hle a kanu chuan i u chu project thara boipuya a ha thei hle ti in a duat hle a ke ve chu khoi ange I om enge I ei ve thin ti te chu kam khat ma in min zot lo chu na ka ti hle a ka du to ke ti in ka chuak nga la motor tang chuan kan in chu ka han ena ka u chu tuk verbula dingin min lo thlir renga ka han en chianga ani chu makti in ameng phok hle thlakata sanga chau hlo chunga kar noi zaliman ka nei chu mak ati hle a ni danga chuan ka u in min lo kola ka u chuan ka ngai lu tuk che in mulokila atia kum somni pariat chung kan om dun to a kalaka be seya neya piangin ka ngai che ati zia ma se ka lo rem ti a ka wa thlen chuan ani chu dorte a min lo nga ka lo thu wat ro le atia mani chawa om chu a hre omem ti in min zota o nuam ka ti lu tuk min ngai tua du su ka ti a ani chuan mani ikar khal kha ala thar boxia khoyami nge atia o ni e karma sa khan ka lei ka ti a ani chuan na ikai sanga mi atia ai ni lo ve ka ti le a ron sei le in unau pa thili ti sualani tunlaya online vela poisa pu khi apunga tamlu tukania hetiang wang hian zel bangi zu tang ti ka hlau hle mai atia online a poisa ka pu ka ni lo ka ti le a ani khoyami nge atia mani ka in ngai tua thayalom rilru ti ha wak du su ka ti a ani chu a thin rim hle ka ngai tua wang che ani thlakata sanga chau hlo in thok le khata kar noi zaliman khal thut thei chu tu in nge mak ti lowang atia a thu soilai chu at opa tak tak chuan ani chuan min ngai tua wang ni lovin boina ka to kanga an mani ka hnuk lut ve ang ti a hlo wang chawani ka u ka ti boi lowang che ka pa ro in pali in ei veka ka ti boi lo che hi ka ti a ka e man chu da in ka kalsan ta a le hoi chu ka tum lo na sa hle ani chuan ka nu alo hrila
Reilo te a kanu chuan thin rim takin min lo kol nga la iu in kar nuai zali mani lei ni in a soya takta ka ni MT in min zota o ni e ka ti a khoya poisa nge inei thlakata sanga chau I hlo a I hlo milin kho saro lon la in boina I to huna min ti boi hlek su ang che ti in a ang na sa hle ke chuan kanu iril ru ti ha du su in chung ko in ka ti mol pholo wang che u thi na khop hial ka to po in ka ti boi lo wang che u ka ti a phone chu ka data ani an ni chu ka chungchang so in an boina sa hle a ka unu pui chuan online na poisa apu ka ni hi boina ato huna he in chunga lu ti reng reng su u atia an omdan vel chungai to in ka nui an te za hle khatam tak liam nuwa ka u chuan mi thalo to kin a in pakhat chu leibarul nan a hlalta a an nu chuan noi sang ni lai kan losa bengalon chu engtin nge kan rulang ti in thinrim takin a ang na sa hle ka u chuan thlathum chungin benglon kan rul theilawani chuan in pakhat jok po an la le ang ti in an nu chu a hrila an nu chu mak ti in a meng phok hle ka nu chuan min kola I u hi a project lama boina atok dewa khonga in tlema zong tal ron pui ve te atia ke chuan kapa ro in pali lai chu ka u hne na in pevek to anilom ni ke chu thlakata sanga ba ka hlolawa ka pui theilawang ka tia kanu mang ang thori vel chu ka hre theya ma se ka thinlung chete po atina phalo ani darkar thum vel liam nuwa ka u te nu pa chuan min ron kol na sa hle a ma se ka la du lo kanu in min lo kol le a ti chuan ka la ta a kanu thu soi ma saber chu ngati nge I haider luitlata I u I puidu lo na chan chu in chungchang wanga mi ti in min zot le a ke chuan poisa ka nei lo ka pui theilawang cheu ka ti le a kanu chuan noi tam tak man ka re nei ani lom ni chu hral mai la ati a ke chuan thinrim takin hei hi ka kar ani a kanu karil ru tur chete tali ngai to velawo mi ka ti a kanu chu in ti khongai thlak tum chuan atrapa kumsom pariat liam ta khan exam na a pakhat na ka ni a ma se ka u chi a fak thin full mark ka mu thu ka hril lai khan kanu chuan I in ti theia mi ti in min hau shepa tuna po khang hun lai nen khan danglam na ala nei lo thil ti sual tu a min la pu thawani kanu chuan I u alom har satna atoka heti hiani en reng regot mai dona mi ati a kanu hne na chuan ka u chu kan in pali I pe a ke chu pakhat ma min pek lo kha ka ti a kha ne na in ang lo ati a ngati nge a in an lawang ka ti a ani chuan engma a soi to lo ke chuan kanu in an kol tharo ti in phone chu ka data a chuti chuan sofa a ka thu renga kumko mi ka ni lai chu ka hre chuwa ka u chu kor thar lei saka keipo ka kor chu a hlui to ba ka to em awang chuan min lei sak velawa mi ti in kanu chu ka zota ani chuan I hak lai kha a tharenga lom ati a ka kor lum po patang chuan thli alut theya thli lut lo tur te chuan ka khut ka kuang kwa thin chu ngai to in karil ru chu alati na hle ani atu ka chuan ka patia chuan min lo kola naktu ka fapa in nupuya nei dona local nge yang che ati a ke chuan kal chu ka chak lo hle a anni ho kha mu le ka du lo wang ani ma se ka patia chu ka chunga a that em wang chuan ka kalta a in chunga ka valuta ka thut ma chuan ka u nupui o chu ka hre thei ani chuan ka nu tei hne na chuan min lo rel na sa hle a poisa tlem te anei ve dek deka a u har sada to po apui du lo ati a ka u nupui chu thu soya thiam em awang chuan ka nu tei te chu ka bula rang tak chuan an ron kala ka nu tei chuan win chuan inu in har sa takin a en kol che a I u har sana to te chu pui ve ta che ati a engma ka soi ve ma chuan ka jen chu lo kal le in ka bula aron thu a ani chuan u nau dik tak in nia mani u te chu pui ve tura lom ka thu soi hi zom sham ro mi hre ta po a moi lo ati a ke chuan nangma chau in ngai tuaro I mit mi milak ma in mi mit mim lak tum su ka ti a ani chuan engmo I soya ati chuan thu dik ka soi mai ani ka ti a thin rim takin a chuaka ka patia local le in ani chu wain no kengin nui sangin alo kala ani chuan win chuan inu hi a upa ve to a aril ru ti ha lo la I u po hi pui ve ram ro aron ti a ka in sum zo lo chuan ngoi ro ti in ring tak chuan ka awa thutlem te soi ka du in vain in hun lutak ka ti boya wangin in mi hria thiam na ka dile ka u te nu pa chu makti in an ming phok le a an bula ding ka nu po chu ka o a hriat chuan rang tak chuan aron hoya ke chuan in vain zona pakhat ka zo tang cheu ka ti a kanu in kan in pali chu ka u a pe veka chu in man hu chu nuai sang kwala yani ke chu cheng khatma min pe velowa helaya om zong hian threro se nangni hian kanu le ka u te hne na win chuan hi pe vero ti in min soi sak ve ta che u ti in ka thin rim hle a
an ni chu an ngoi thuap mai ka pate te nu pa chu nuam loan ti hle ka u nu pui hian thlakata sanga chi I hlo a he ina cheng thei ni lo I hlo mil tok ina cheng ro min ti a ka u nu pui chu a mai te aron sen na sa hle to zona pathum na tu na ka u chu sum don na a atla chi a leiba ina khata chu nang ni hian rul pui ro u na win nia I u ania in ti a kanu hian ro zong zong ka u a pe a ke chu cheng khat ma min pe lowa kan in chung chang le kanu en kol chu ka u na ve ka ni pui theina ka nei lawani ti in ka chua san ta a tu ma in min dang lova kong khar ka va thlen chuan o ka hria a chu kanu o ani ke chuan le hoi to lovin ka chua ka motor nen chuan ka hole ta a thakhat liam nuwa ka u nu pui chuan arukin min zui ru tan ta a ani chu ka hriat thiam lo turin lukhum le mask a vu a ma se a be khaya tang chuan ama chu ka hriat thiam ani ke chuan mulo ang devin in chunga chuan ka luta chuta chuan minute somni vel lai ding in kal le ta ani ka in thar po ka chei zo ve to a kho pui chunga ka in chu hral mai tha in ka hria a mi pakhat chu bia in hral ka du ka ti a an ni chuan rang takin nuai za tam tak man chu an lei ngala a leitu pa chuan naktu ka lu ngal kan du ania ati chuan ke chuan ole inom thei nga le ka ti a kha ina khan thlatam po ko om man lova ka ute in ai chuan lunga ti leng zok chu ti chuan chua ka tum lai tak chuan kong khar ki gri hria in ka va hon chuan kanu le ka ute nu pa an lo ni ka u nu pui chu sofa ate chuan nuama ti hle a ani chuan ka u hnena chuan nuama ti thu le sofa man to taka a thu thei chu a hlim hle a kanu chuan ni e in chung bung ruate po noi tam tak man vek an ni ati a ka u chuan win chuan har san na kan tok tak tak ania tlem tal min pui ve thei lo mi ati chuan chu tong kam bok chu a soi le a tuna chuan in le lo tha ka nei to ti an hriat phei chuan ka laka tang chuan pui chu an be sei hle a ke chuan ka hril to cheu kha thlakata sanga ba ka hlo lova ka pui thei lowang cheu ka ti a ka u chuan ka ruah man sa vek to I in hi hral mai ro he in hi noi sangli man lai ania ati chuan kanu chuan in hi hral la I u chu pui ve ro ati a karil ru te chuan ka motor la hral ro an ti to boka thuna he in hi hral ro an ti le a ti ngai na ka hriat lo wang chuan he in hi ka in ani lo ka ti a ka u nu pui chuan ka chui chuak vek to lekha a po I minga chuang ani hi ati chuan kanu chuan I u pui chu enge I hre em a ke ma nge in za po don lovin karon ngen na sat em che hi ati a kanu chu danglam na pakhat ma ala nei lo ka nei min lak sakin ka u a petrina chu ril ru chu ala pai lo ani ke chuan ka pui thei lo thu ka hrila kanu le ka u nu pui chu an thin rim hle kan ho to don lo he ina hen kan om reng don an ti a ka u chuan win chuan u nau dik ta kan ni a nga tinge tiang hian thili ti thlata ati a ka u nu pui chu sofa a thu a kanu po chuan ka cha bi chu min chu sak bok ka u po lung oi lo mel tak chuan min ena an ina tanga ka chua san chu ti fu ka in ti hle min lei nat na an nei thlot lo ti ngai to in karil ru an a hle a he in hi ka in ani to lo in du dan khan ti ro u ti in chua san ka tuma ka u chuan min ron danga a kut chu ol sam takin ka da thla a kan tet lai kan in sual po in kanu min ho ka hlo wang mai in ka chak lo der mai ani kha ti in ka nek thu ka u nu pui chuan tu bo chu la in he in atang hian ni chua chuan bungrua zong hi ka chu chhevek ang ati a chu ti lai tak chuan ka in lei tu pa chu aron thleng ve chi a nang ni ho kha ka in chunga enge in ti in a thin rim na samai